How many two-digit numbers are divisible by 4? Ti kan lo zir do nga. Question am zir chu digit ni nei number hi pali in a divide hi eng zat ngi om ti na ne. Divisible by 4 hi kan thiam chuan helaya number hi eng tiang pen don thak sera a chaw dan khain ang vector do na divisible by 5 ani mo 6 ani mo 7 ani mo khang kha har sa to don lo wa kan thiam vector do na ne. Ama sain kan chaw ma in digit ni nei number lo soi ta ila true digit numbers kan ti hi true digit numbers kan tia chuan 10 atang tana 10 11 12 akal chho zela atopa 97 98 99 hemi thleng hi 99 thleng hi digit ni nei number kan ti ta chulo ni ta ni ti chuan heng digit ni nei number ho hi 4 hi divide thei vek silowa 4 in a divide thei kha eng zat nge om ti kha zon tur ania chuan heta kan momo tur chu ama sabera enge om a divide thei ma sabera enge ni don ti kha ril ru lo om sera chuan a divide thei nu nung ber enge ni ang ti kha kan thriat angai don boka chuan a divide thei ma sak ber heti kan en chu number te a chuan 10 chu 4 times om lo wa 11 chu 4 times om lo boka 12 chu 4 times oma 12 hi 4 in a divide thei ma saper ni ti kan thei ta ni digit ni number a chuan maro chu ka kana kina number lian 3 digit te poron la ti theya katia khan zon chop angai thina wangin a zon chop dan a divide thei ma saper zon chop dan lo soile taila digit ni nei number ma saper hi 10 ania chuan 4 in kan divide ang question a khan divisible by 4 ati wangin chuan palin hi awai ni pariat kan tinga chuan true la bang ani helai remainder hi a divide thei to silo 4 hian chuan a divide 2 atangin remainder kan payang minus 2 tin ani chu a divide 2 atangin remainder kan payanga 4 minus 2 chu true ania chuan a divide thei ma sak per kan chu dan tur chu hemi 10 le helai kan pai chu hi kan belang 10 plus 2 chu 12 ane chu wangin hi 4 in a divide thei ma sak ber ti na ni ti chuan a dot le chuan enge divide thei nu nung ber ni tang 99 hi divisible by 4 ani silawa chuan divisible by 4 a khan enge nu nung ber ti kan en don chuan 99 hi 4 in kan divide bokonga raf si ta na kina chuan 4 in hei awai ni nianga pariat chuan 4 in 19 te tu ber chu 4 4 jar 16 ania ta hian pathum ma chuak ta ni chuan heta ve thung chuan kan ti dan tu chu hemi a last digit atang hian kan divide atang hian remainder kan pai ve thunga ta chuan 99 minus 3 chu 96 anianga 96 hi pali na a divide thei nung ber ni don ti kha hriat tur ni ama saber chu dan chu kan divide china ma saber ka chuan a divide 2 tangin remainder kan paya heta lo chuak le kan divide a kha kan bel thunga 10 plus 2 kha 12 kan ti hei ma saber ni dona chuan nung ber kan zon dan tur chu 2 digit nung ber kha kan divide chin ta 4 in chuan remainder lo ma hemi remainder hi a last digit atangin kan pai ve thunga ni heta tang hian kan paya chuan hi alo chuak ta hi digit a divide thei nung ber chu lo ni ta ni chuan hemi bi khi chu raf si ta kan ti dan tur nia solution ati la nangai don lowa kan chawhuna chuan solution kan tinga ti hian true digit numbers divisible by 4 kan tinga palina divide thei ho kan jek chuakang masabera 12 kan ti to a 12 wa chuan 4 times ami chu 16 ania 20 ania pali mun khani maya akal zeranga atopa heta kan chaw chhuwa 96 hi a divide thei nung ber khalo don ta ni ti chuan heta tang hian
hei AP nia divisible by 4 ti wangin 4 times mi ko chu palin in thau vek tona d value ko 4 ni ti kha riat cha tur zon chop bok pa ngai lo chuan ta hian amma saber first term mi 12 ani nga chuan common difference ka chu 4 ani maya chuan let an equal to 96 kan tiang a to bera oma hi n nen kan tluk tir don ni ti chuan n hi engzat nge chaw chu kan tumanga a to bera mi hi engzat na nge ti kan riat chuan tra engzat nge om ti kha riat ngal tur ani a to bera mi hi a som nga na ni chuan an vain som nga ni ti na ni ma a to bera mi hi tiran n na hian som thum te lo chuak ta se a13 96 atluk chuan a to bera mi hi som thum na ti na ni ma chimem je chu an vain som thum an ni don ti na ni ti chuan a ni 96 atluk awangin a plus n minus 1 d equal to 96 kan ti lenga tatang hian n value kan chok chuang a ya 12 form tonga chuan n minus 1 heta hian 4 kan da tong hi kan common difference khan ya ti chuan 96 lom tonga chuan du chuan bracket hong lo point hi da thei thea mara chu bracket open in chin kan chok thina 4 in hi kan multiply chuan 4 in a chukanga 4 into 1 chu 4 ani bokanga chu 96 a kal lenga chuan 4 in kan la thlanga 12 minus 4 chu 8 ani tonga 96 chuan 4 and ringot chuan 96 minus 8 atlukanga 4 and equal to hi 88 alom to dorani 96 atanga 8 kan pai chuan 88 alo chhuak tonga ti chuan n equal to 88 by 4 kalanga n equal to 22 lo chhuak ta chimum je chu n in 22 atluk chuan a 22 in 96 atluk ti na ni a to per mi hi som ni pani na ni ti na ni chu vain conclusion a therefore antinga there are 22 drums the point thea ti hana toy me indu chon there are 22 drums which are divisible by 4 po kan ti thei thoni next question how many 3 digit numbers are divisible by 11 ti kan lo nei le ta eta chuan digit thum nei number 11 ina a divide thei ho kan zong le dona ti chuan solution kan tianga 3 digit numbers divisible by 11 are kan tinga tan kan jig le dona ni 11 na divide thei ho ka maro chu inge kan thriat sa lo wangin amma kan chaw tong khan eta raf sida digit thum nei number ma sabber chu 100 ania chu 11 in kan divide chinang 11 in awai kwa aninga chu 99 tin uan ala banga chuan kan ti dan kha a divide tu tang hian remainder kan paya 10 alo chuak ta 11 minus 1 chu 10 ania chuan heta 10 lo chuak hi heta kan divide nen hian kan bel ve thung ani 100 plus 10 chu 110 alo ni tong chuan tan 11 kan bel chho zel tonga ta hian 121 ania 121 a 11 kan bel le chuan 132 chuna kal zelanga a to pera ange om kan chut le don ta ni a to pera om chut dan tur chu 3 digit number na nung ber chu 999 hi ni ya chun hi 11 boking kan divide ang 11 kan divide chun 11 9 jar 99 ania in kan sela 9 kan la tha chun hi remainder ni lo ni kan lak thak chapani wangin 11 into 0 ti taila 0 chhuka chun 9 lo chhuk che ta
chuan hei remainder ni to ta heta kan remainder hi anung ber zon dan va thung chu achung ne khai nang lawa a last digit kan chhu don chuan heta remainder hi heta kan number semanen hian kan mai na sang je chu 999 atangin 9 kan painga chu 990 lo ta ni hi anung ber om tur ti na ni 990 hi ti chun hang ho hi digit thum nei number 11 na divide thei ho kan lo ni ta chu kan chokanga here a equal to 110 d equal to 11 kan ti mai ang chan chu 11 na divide thei ho ko chu an difference ka 11 ani vek don ani chun nung ber hi let an equal to 990 kan tinga tarang hian n value cho kan tum lang o an formula kha a plus n minus 1 d ni ya chun kan simplify to a aya 110 n minus 1 d aya 11 chuan 110 plus bracket kan open chuan 11n minus 11 lo chhuak to anga chuan 11n kan la thlanga 110 atanga 11 kan minus chuan plus 99 lo chhuak le anga ti chuan 11n equal to 990 minus he kan da pheng 99 11n equal to the tang hian 190 tanga 99 kan pai chuan 891 lo chok to nga the chuan n equal to 891 divided by 11 lo kalanga the chuan he kan cancel chuan 11 in hi avoi riat avoi khat 81 lo ni ta ni the chuan n aya 81 oma hamje chu anung berami kha asomriat pakhat na ti na ni therefore there are 81 terms which are divisible by 11 kan ti thei ta ni kha kan conclusion siam dan tur ani 3 digit numbers divisible by 9 ti telom le ta sela he chu kan chak to lowanga ma sabel nung berla dan chok kan soi don ni ta hian digit thum nei number ma saber chu 100 kan tia chu 9 in kan divide 9 1 is 9 ania 1 ala banga 9 1 is 9 ani lenga 1 banga he remainder ania tatangin kan pai don kan ti kha 9 minus 1 chu 8 ania heta 8 le heta first digit hi kan bel ta 100 plus 8 chu 108 lo ninga masabera 108 kalanga ta hin 9 kan bel chho to sel don ni heta 9 kan bel chuan 117 kalanga 9 kan bel chuan 126 chuan anung berami tur kha angela 3 digit number sa hin angela alla sa mangti kan chu don chuan digit thum nei number nanung ber chu 999 lo ni ta hi 9 in an divide ta 9 1 is 9 in la tha a 9 1 is 9 in tilya in la tha le hi 9 1 is 9 to pa 0 chhok ta ni remainder om lo chuan heta kan last digit nei sa kha kan last number nei sa kha hi 999 kha anung berom tur ti mai tur ni remainder 0 om chuan je chu remainder le hi pai tur kan tia tatangin 0 pai chuna ma tawi chho dona pa hi la le mai tur ni chona dot le chuan 2 digit numbers divisible by 5 lo om ta sela ta hian enge pangai na sem the ho chuni tang digit ni ne number ti chu tur lo ni le ta hian ama saber chu digit ni number a chuan 10 ania 10 kha pangai divide chuna voi ni ani ngala remainder om lo ta ne chuan hi heta 0 chuan heta kan number manakha
a first digit a kan mang dona ni remainder a 0 chu chuan heti paya heti bel lekha ti tomi lo tur kadin ti chuan 5 atanga 0 pe chuan 5 a chuga 5 plus 10 to 15 ni dei dona tan 15 a mga pha dona masakha ti dan tur ni lo ni ama saber ka in divide chinanga remainder a 0 chuan heta kan number a khala ngal mai tur 10 an to chuan anexa chuan 15 20 kal zelanga chuan last in la pe don thimero chuan 99 ne two digit number last chu pangai kan divide anga panga voi khat panga 5 in hi voi kwa somli le panga ta in 4 a choga chuan 99 atanga 4 kan pai chuan 95 akal tonga hei ama saber le nung ber kan zon don huna kan ti thin dan tur ni